Voin video kan tarlan tur chu mi then khat du am luat awang le an ei ruk na satlu tuk awanga mi zanga chuang zetina an nun na an hlo chung chang ani kumsang khat zakwa somkwa June thla a Sampung Mall chu South Korea a an khopui pakhat sangnama an honga mi puite tlo chu a hlo ngal hle a building hi lian ve tak ni in section A B le C a an then sanga lei chung lama chuan chhawng omin lei hnuai lama po chhawng li lai a om le a ni khata customer sing li zet an pum khom thina an hun tir phat atangin sumpo an la lut nem ngal hle ani June ni somni pakwa sang khat zakwa somkwa panga ani a na thokte chu atul ang te thokin customer te po chu hlim taka an bazar vel lai tak chuan floor chung bera na thok pakhat chu aw vakin mi zong chu mall chhuah san ngal tur chuan aron shila chu vele thil ri rum an shia a ti chuan section A building chu second som chung lekin a chim tarup maya hetiang tak maya an building an che thei mai chu chan chuak tu tur ho tan po hmalak dan tur vak a om lo hle mi sangli zetin chan chhuah na chu an han be tan ta a building khachim le mai theidin hmuna adin awangin a hai chuak tu tur motor lian pui te po kha a ground chhunga lu phal lovin mishing tha an tho mai anga ya concrete block rit tak te po chu an mani thaseng veka choi son te angai awangin an muang hle a loudspeaker hmang te a awin daman omani chuan thom lo nei turin an tia thil pakhat thinrim thlak em mai chu hetia chan chuak tu lamten thei to pan chhuah lai hian khamo chhunga bungrua lo ruk tum an lo om ve sek boka he thlaka in mu ang hian he nu hi building chekara an dor bungrua te chu ro in nuam ti hmel takin anui sa maya he thlak hi the evil smile photo ti in a hming an phwa nge achan chu heti khopa chhiat na rap thlau lu tuk thlen laia bungro free ti awang ringota thil lo rudu an nom hi makan ti hle police officer pakhat po in mi pa pakhat branded ke kor som pasari zet aruk nen aman boka reporta alanda nin thil lo ru mi zali chuang zet kham he hmuna hian man khom an ni ti chuan darkar som paruk zet an zon hnuwa chuan dam chhuak pakhat chu an hmuta a ani nga na a meu chuan dam chhuak an om to po an rin lo awangin a hai tu tur motor lian tak te chu an lu tir chanta a maktak mai ni som pakhat nia chuan kum som pariat mi tlangwa pakhat chu damin an hu chhuak le ta a ni som pathum na a chan chhuak tu te chuan ozoi deuh mai lo aw chhuak hi an shile a orun chhuah na zon chu hai le in meiche pakhat chu damin an la chhuak le ta a karni zet aral hnuwa po dam an la chuak le zela ani som pasari na meichia kum som pakomi chu damin an hai chuak le a awayin mi somli damin an hai chuak ani heng mi te hi le hnuai underground floor a om an ni a dam khu chhuwa nan an soidan chuan ro tui le firefighter te tui phu chhuwa chu an ring ni in an soya ma se then khat soidan chuan a chhunga mihring lo la dam then khat te kha chu khang tui an phu te kha hakin an thi pha ni in an soibok ma se ni som pasari nu mewa kha chuan dam chhuak hmu tur an om to lova Sampung Mall CEO Li chu he chhiat na thleng chung changa an interview na chuan customer ten an twar chu poi ka tia ma se kan building po a chhewe tho ti in ari runa thu asoya hei wang hian mi pui thin chu atirim em a chan chu an building le an sum chan te chu mi nun na chan te nen a torna in thum hun ang maya an soi mai kha an du lo hle ani tuna chuan Sampung Mall an din dan chu hanzir chiang deuh ta ila engwanga hetiang chhian na thleng thei nge ani ti han thlir chiang do nila kumsom nga liam ta a khan pulia hian construction company pakhat Sampung company to join in tuna Sampung Mall an din na ram chu lein heti vel lai hian helai hmun vel hi aman asang chak hle a kumsang khat zakwa sumriat nulam phei kha chuan South Korea a ram to ber ani phahial ani he Sampung Mall an saktir atang phatin he company hian sakdan mu mal tak an kalpui lova atira chuan helai hmun hi apartment complex ho om khom na ani awangin he hmuna hian apartment complex dang chu saktumin phalna po an lal fel thlap to a ma se an phakar wangin ani berang chu apartment chu Salovin Mall sak chu an tum tadaya
atira po chuan leichung lama floor li chau sak phalna an neia mahse a hnuah floor nga an sat a tho ani mithiam te chuan abang te chu centimeter somriat a cha sa turin an tia mahse chhuan lam siamin centimeter somruk chaw a chain an siama a chhunga thir bar te chu somparuk lai da tura ti ni mahse bar riat chaw an da boka chu ba ka ceiling le a ban in zom na tura an ti a chung lam ri na zong lo choi tu tura an ti poimo em po ban then khata chuan da lovin then khata po pan te in an da ve shama hei ba ka mithiam ten ban phun za tura an ti aya tlem ban an phun boka heng hi an ti chan chu sum an ren lutuk wang ani a ti chuan an saklai chuan leichung lama chuan floor li chaw sak phalna nei ma se floor nga na sak le tral chu an tua heta hi chuan a hna thok te chuanin an du lo hle a sakbel lo turin an ti a mahse sampung company te chuan hetiang du lo na lantir a piang te chu an hna atanga ban tirin an mani mi le sa te chu an ai an tho tir zela atira chuan floor nga na kha chu no pangten roller skate manga anin fiam na tur mun atan an ti a mahse a hnuwa restaurant mun pui atan an hmang le ta a heta hian restaurant mamo tur hmanrua ri tak tak chu an hung lut ta a mithiam te soidan chuan heng hmanrua ri tak tak te hi floor dang pathum da bel ang zeta rit ani an ti ti chuan building chhunga AC an vua theinan AC cooling fan ho zong chu mall rooftop pa chuan an da veka heng AC te hi avain ton za somthum pasari zeta rit an ni bok ti hian avaya belin he building hi ari zong mithiam ten an tukzat let li zetin arit ani ti chuan AC cooling fan te chu a thawm an rin em awangin a bul apartment a cheng te chuan an complain ta a hei wang hian company chuan da son an tuma sum an uiluata crane hmanga son mai lo chuan anurin an nor son ta zoka ton za chuang zet an son awang chuan a building po chuan tuarin a khina sa hle a building an sakzo hnu po hian dan ang chuan inspectorin a enfia thin tur ani a mahse enfia po chu phal lovin thamna hmangin endik na po chu an kalkan thei ta zela ti chuan building an hon hnu po chuan dor dang da bel theinan chete in an sa chhun zom zela van nei thlar takin kan ti don nge he building hi kum nga lai chu ading ve thei ani achim ma po hian a building chungchanga chuan complain a om zeu thina chu akhik na atang te chuan tui a lo li ka inspection te po hei wang hian an kalpuina in engma siam thatna an thok chuang lova achim kumtir lam hian bangkhi le tui lik te chu ana satak em awang chuan structural engineer ho ko lu an ngai ta hiala hetia engineer hovin an building sakdan an han endik chuan thalo an ti hle a company nei tu telama chuan report ngal vatin achim thut thei thu an shila mahse a company nei tu lam te chuan an ngai sak du lo luya chu ba ka screen a in hmuang hian chhuata chuan a hnuaia an ban phun na te chu a ron pawng chhowa pawng chho ti lema a chung lam rina a dol zo lo awangin a chhuat chu a tla hniam ani Juni somni pariat chhiat na thlen hma zan khan security guard pakhat chuan floor chung bera chuan kwalian pui mai a hmu ti a report a chu po chu ho tu te lam chuan enga tan ma an lo ngai sak tu chuang lova ti chuan chhiat na thlen ni Juni somni pakwa zinga floor nga na restaurant a chuan tui lik an nei mai ba ka chhuat kha a on veka khami flora step kal thei ho po kha a on vek thei hial ani ti chuan a endik tu te chuan chim mai thei din hmuna ading ti an han hrila mahse floor nga na chau kha an khara an hna thok tu te hne na chuan mi pui chu hril lo tur le an hna chu thok chhun zom zel turin an lo ti ta thova hei hi a chan chu ni khata an sum chan tur ringot kha an ngai poimo wang ani ama ero chu heti lai hian warning an lo hmu to awangin a thu nei tu te lam kha chu building kha an lo chhuah san fel diam thunga achim ma minute somthum ala om tia chuan thom ring deuh khopuiri emoti tur hi mitam takin an hriat nuwa an report po chuan thu nei tu te chuan lo tur a om lo thu soin mall an khar huna an lo enfia tur thu an soi ringota ti chuan minute somthum an ral meu chuan chhiat na chu a thleng ta rup mai ani mi zakwa somthum pasari in liam tuarin mi zanga pathumin nunna an chan pha ani mitam takte ti thin rim em tu chu
he chiatna thleng hi ven thei ani mai baka an sum lut chan tur an uiluata chim thei reng din huna an din lai po a ngai sak du lova tul lova mi zanga chuangin an nunna an chan pha hi ani chu mai baka a chim don ti an hriat hnu po a mipuite chuak tura tilova an mani himna zonga an lo chuak fel diam man si te kha anunna chan te chung te tan chuan thinrim thlak em ani he thil thlenga wang hian an rama chuan building endik na run pui an nei ta a chuta tanga alan dana chuan za a pahnih vel che in construction regulation dan an zokim ti an hu chhuaka za a somriat pali chuan siam that an mamo a za a som pali dang chu dan zo thalo le chimve mai thei din huna an din awangin sak that le turati an ni bok mipuite chuan an lung oilo na lan tirin chu mizara chuan poi khoi tu te chu man an ni thei ta shama athu nei tu te lam chu man ni in an company CEO puli chu kum som tang turin court in ro arela afa pa po chu kum sari le achan ve tang turin an ti ani ti chuan mall chu ti chhiat ni in tuna chuan luxury apartment a an thlak ta ani